Hmasain MCI Kohhran member zawng zawng te zavai in Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Tawngtaina chhangtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Kei ka pa lo khawm mai a, ka hnuk te hi a no. Pu Huliana hi ka chhun deuh a. Pu Huliana hi a din tawh hi chuan a a mittui hi parol thei deuh reng mai a. Chumi chu chu ka chhun ve deuh nge ni ka hre chiah lo va. Mipui hmaah hian a insum hi a harsa ka ti khawp mai a. Chuvangin engemaw deuh te lo awm nih pawn min lo hrethiam dawn nia tih kha hmasain kan sawi duh a. Zanah sawi duh ka ngah khawp mai a. Hun hnih ang deuhin hmang ila a thain ka hria. Pakhatnaah chuan helaia kan lo kal theihna tura kan zin chanchin te, kan visa interview dan chanchin sawi ila. Chumi zawh hnuah Pathian thu sawi leh ila a tha awm mang e tiin ka rilruah a lo lang a. Zin chanchin report hi a tulin ka hria. Chuvangin zin chanchin an report hmasang a, chumi zawhah Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn a nia. Zin chanchin helaia lo kal dan chanchin tlem an report hmasa ila a thain ka hria. Malaysia ka awm laiin rawngbâwl turin helaiah in lo ngaihtuah tih ka hria a. Committee thutlukna siamin lai rawngbâwl turin Pathianin kawng min hawn sak leh a ni tih sawmna aw ka lo hria a, ka hlim khawp mai a, ka pu khawp mai a, rawn kal pawh ka chak em em a ni. A chhan chu mihring zawng zawng hian, khawvela mi zawng zawng hian America hi kal chak lo pawh an awm dawn mi te ka ti hial a ni. Ka rawn thleng a, a kal pawh lo chak awm reng reng a ni. Ram thumna meuh chu a dan hi lo dang zaih mai ni hian ka hria. Thenkhat ho phei chuanin Champhaia an rawngbawlna thenkhat ho chuan hetian min fiam a, Pu Muanan, Pu Nun, Evangelist leh Pasitor leh rawngbawltu zawng zawng chuan vanram kai ai America kal a lo man chak a. A na deuh lek ka tia, a chu em em chuan ti lo sela ka duh ve deuh na, a chutia han ti chu a fiamthu ti dak deuh khan min ti a. A chutia lo sawi pawh chu ka rawn thlen hnuah chuanin a thil ni ve awm tur pawh chu a lo ni ve reh reh. A ram Hei ka la vak zim em em na chungin thlawhna atanga kan rawn luh atang reng pawh khan kan en atang khanin thil hi a nih dan tur hian a ni nghalin ka hre tawp mai a, a mak em em mai a ni. Chuvangin kal ka chak khawp mai a, ka rilru pawn ka phur a. President, Chairman thianpa Sangpuia lo nia ka in phone a, ka in contact a. Ka kei ka lo hmanhmawh thil tih dawn chuan kan hmanhmawh thei khawp a tih dawn hle mai chuan tih vat vat hi kan duh nghal mai thin a. Mara chu kan hmanhmawh ang he hu erawh chuanin thil a tih nghal vek theih lo va, tawngtaina kan hlan a, tichuan zawi muangin kan hriat tawh theuh angin America rawn kal tur chuanin step hi a tam khawp mai a. A hmasa berah Khawsa, calling letter, fel tawk neih a tul a, chumei mai bakah a rawn kal tur lam kha in fit ve deuh hlek te an ti a, eng emaw document lehkha pawimawh chi hrang hrang neih a lo tul bawk si. Chung tiangah chuan ka tling angem tih ngaihtuah a tul chuan a kalna tur sum leh pai te a lo tul a, a kal thei na zawng pawh sum leh pai nei lo chuan kal thei pawh a ni chuang lo va. Chungtiang chuanin step tam tak a lo awm a, tin a interview na zawng hian tling bawk si lo a, kal awm tak tak a an tih lah hian kal thei bawk chuang si lo tih vel rilruah A ngaihtuah a dap tam khawp mai a. Tichuan tawngtai zel a, kohna fel takin min rawn ziah sak a. Tichuan kohna a rawn thlen hnuah a pawimawh tur zawng zawng agent kan han zawt a. Malaysia atanga ka haw kha Tahan-ah haw tlang nghal lovin Rangoon-ah agent kha kan zawt fel sa vek a, pawimawh document zawng zawng lehkha pawimawh eng eng nge tul tih kha kan han zawt a. Tichuan Tahan lamah haw chhoin January thla tawp lamah camp leh crusade kan han bei leh a. Pathianin kumin hi kawng min hawn sak zual emaw tih tur khawp hian hun a tai em em mai a, khawmpui zawng zawngah Speaker tur emaw min ti a, thalai ten an duhsakna min lo pe, khawmpui crusade kha kan bei nawn leh ta, kumin atang chuan nidanga khawmpui crusade awm ngai tawh lo kha Lalpan khawmpui crusade te min hman tir a, kan hlawk tlang a, kan hlim a chungtiang chuan hun hmang zel a tichuan interview calling letter te rawn thleng a, lehkha a hnuai lam atanga pawimawh zawk dak nena Official taka an rawn thawn kha thleng thei lawk lo va, a rawn thleng har tawh khawp mai a, engati nge kan tih kan ngaihtuah Chairman nen engvang nge tih kan han check a, kan rawn thawn tawh a ni an ti a ni, rei lo te ah chuan kan han nghak a, ka rawn kal dawn hnaih ah chuanin a lo thleng fel vek tih kha Rengun atangin ka cousin ten min rawn hrilh leh a, tichuan pawisa kalna tur pawimawh zawng zawng min rawn thawn a, chutiang chuanin Ka hun khi lama ka program set up zawng zawng tlansanin Champhaia rawngbâwl lai pavalai ho nen camping chhawng thum chumi zawhah was Champhai pavalai zawhah Champhai leh a chheh velah pavalai hminga rawngbâwl chhunzawm tura kan tih kar khat hnuah ka rawn tlansan a, chhunzawm thei tawh lovin helamah interview turin ka rawn kal a. Tichuan thian ka cousin tenah ka thleng a. Ka thianpa, tunlai taka rawngbawlna min zui nasa em em inhriang San Miau a mi ram pana, Lalram pana hriat ka ring Partei nih kha Pathian thua tui khawp mai a, tichuan ani Renguna rawn chhuk a, a fanu dan tha thangi America sikul kal kha inhrianga ana a fapa muana nen Rangoon-ah an rawn kal a, an rawn hmuak a, chutah chuanin kan hnenah lo cheng rawh min ti a, lehzel a, Lalpa remruat a tha, ka va cheng a, Pathian thu zirtir rawh a ti leh a, a fate kha home crusade kan bei leh a, interview nghah phah chuanin interview tur chu kan nghak a, kan hu phur khawp mai a, a engtin tak niang maw ka ti a, ka thian papana chuan a punun I hmuh loh chuan tunge hmuh anga han ti phawt mai a, a thlamuan thlak ve ang reng khawp mai a. He lamah Iowa lamin chawnghei tawngtai te kan nei dawn a nia, tawngtaina kan nei a nia tih khi tilai tang tawh khan program helaiah tawngtai thupuiah in lo rawt thin tih te chanchin ka hre zel a ni. Chungtiang chuan interview ni a lo hun a, ka lehkha pawimawh zawng zawng te kan en a, enge fel lo lai awm em ka ti a, ka huphurh deuh pakhat chu Thianpa hnenah, Chairman hnenah, hei title ka nei si lova, evangelist lah ka ni si lo. A chhan chu evangelist kha min la pe lo a ni. Min la pe lo han ti ila, eng organization mah ah ka luh lo vangin Pathian ina min koh vanga chhuak ve tawp ka ni. Hallelujah! Pathian ina min koh vanga chhuak tawp ka ni avang hianin i Tu pawl mah eng organization mah ka zawm chuang lo va, a Pathian in a min pek a thuruk puang turin min ti avangin zirtirtu chu ka lo thawk ve thin. English te ka zirtir ve thin a, ka thiam ang tawk te te. Tichuan Bible sikul ah te ka lo thawk ve a kum li. Chungtiang chuan zirtirtu te chu ka thawk ve a, seia te min ti ve thin a, ka thawh lai chuan amah chu tunah chuan engmah title ka nei lo va, card ka nei si lo, pastor ka ni bawk si lo, Engtin nge card ka nei si lo, i lehkha rawn ziak hi Reverend te i rawn ti bawk si ka ti a, a thianpa a pawimawh lo ania, ka rawn siam tha leh ange ti a, siam tha, a hnuai a la bang ania Reverend tih la awm ania ka ti a, a pawi lo ang kha kha ngai pawimawh lo, a pawimawh ber chu official kha ni ti. Ani chuan ka nihna dik tak lay minister tih kha, lay minister kha chu thuhriltu puitling tihna card kha ka nei ve a, kohhranah kan ziak a, chungtiang chuan Chumi title hmang chuan lehkha te kan siam a, degree lakna te, tichuan Bible school kan degree lakna te, sorkara degree lakna te, helaia calling letter te. Tichuan Kohhran recommendation te khang tiang khanin kan va theh lut ve a, ka va interview ve ta a. Ka rilru a lang lian ber chu Rome bungria chang 31 32 Pathian min pek a nia. Chung thuah chuan enge kan sawi tak ang le? Pathian kan lam atan chuan tunge mi do thei ang? Ama fapa ngei pawh zual lo kan za ai petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin ka pe tel lo ang che ang mi. Pathian hian thil engkim hi min pek min pe dawn tih hi a thleng a. Chumi rual chuan Psalm 25 chang thum ani ama nghaktu reng reng chu tumah mualpho in an awm lo ang. Vervek taka titu erawh chu mualpho takin an awm ang. Heng te Bible chang hi rawn lang hnem em em mai a. Chungtiang chuan Pathianin ka ba ka chhungrilah Bible chang te rawn langin thlamuanna min pe a. Chuan interview chu ka va lut a. Counter pakhatna ah khanin va interview hmasa tur a nia. Chutah chuanin lehkha document kha a kim lo lai kha a awm. Hei hi fill up leh rawh min tia ka fill up tha leh a, rawn ti leh rawn tia ka va ti leh a. Chumi zawh hnuah min zawt. I interview dawn a, kawl tawngin nge i interview duh a, Mizo tawngin. Eh, Mizo tawng te chu a lam lam chuan lui eng a ti nge ka nervous si deuh nge pawh ka hre lo. Ka nervous khan ka ding nem ve tawh viau nen a ngai mipui man ti niin ngai an nei a har deuh niin ka hria. Kawl tawngin nge interview i duh a, English in min tia a sap tawng te mahni bo lo na tur na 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 chu kan hriat ve kha maw tiin sap tawngin kan ti vel deuh kher a. Tichuanin lo nghak rawh min tia kei interview ni pawh chuan kan hma a a sawmna vel kha ka ni. Kal a mi tam tak America rawn kal tur hi an hlawhtling lo hin tam ve ang kha khan min ti nervous deuh. Marawh chu Bible chang kha Isaiah bung sawmli pakhat chang sawm hlau suh kei hnenah ka awm sia, mangang suh kei Pathian ka ni, ka ti chang chang a ni ka tanpui ang che, a ni ka felna kut dinglam chuan ka chelh reng a che tih kha ni. Ka kiangah hian Pathian a awm a ni tih kha Pathian khan min biak dan kha ni. Tichuanin ka va kal ta a, sap pa lo ding a, mi rawn ko a. Sap tawngin min interview dawn maw tih nak lai a sap pa chuan kawl tawngin min bet a. A va an min biak te chu e min interview te ho lutuk a chhan pawh tul lo hi nia. Tiang te chu ing in zawh zawh pawh tul lo. Enge min zawh tih chuanin Pakhatna chuanin America ah unau i nei em min ti a, aw nei e ka ti a. Tunge a min ti, khawnge awm a ti a, Indianapolis ah a ti a, engtin nge in chhungkhat a, ka cousin a ni a, i kal dawn em ti a, a Iowa ah rawngbâwl turin min ko a, ka kalna tur chu Iowa a ni. Pakhatna maw? Ka cousin a awm ve a, kan in atanga ka cousin han ti la, ka pu fanu kan in atanga Seilian Ka pa tena a naupan tet atang an lo lak hi kungpui kan tih kha a awm ve a ni. Missionary te lo va thawk ve tawh thin a, chu chu kan in atanga seilian a nih avang hian chu chu kan sawi lang ve deuh kher a. Ani chuanin fa engzan ngei nei? Pali. Tunge ko a kotu che i tunge min ti a, a lo rawh min kotu chu Iowa a Mizo Fellowship ho an ni a, chu chu min kotu a ni. A kotu nen chu in hriat dan min ti ah khanin Aizawl Aiwa ah Aizawl te kan tih tep tawh chu le a in Aiwa hi Aizawl ah kan pem mai tah chuan Aiwa ah Mizo Fellowship ho in min sawm a rawngbâwl turin engtiang chuan a rei ngei awm dawn thla khat kan kohna ah khanin calling letter ah khan thla khat ti ni ni sawm pakua atanga ni 25 bawr vel ni avang thla khat a ni. A ngawi vung vung a, min rawn zawh leh, enge min zawh leh tih na ho lutuk, fa engzah nge nei kha? Khali pe nei ya ta le, pali, pali ti va ti kha ka duh deuh ai. Ho lutuk a khang ti in zawh ti, interview ti ve bawk se, mi mah nervous na lai min zawh kha ho lutuk ne. An smart deuh taka han ti viau pawh kha a thei chuang lo hriam, han ṭan lak vak thei pawh ni chuang lo. Awmzia tak chu keini han ti thei chiam pawh ni chuang lo, an thu lutuk a maw. Chutah chuanin engtiang chen nge i rei kha i awm dawn khan tia, thla khat male ka tia. A ngai kha min zawt min zawt a nih chu. Zawh tur a hre tawh lo, a ziak a ziak a, naktuk tlai visa rawn la rawh. Hallelujah. Aw Pathian hi kan hmaah a pakhatnak Jesuh an ti a, kan hmaah Pathian a kal chuanin e kawng a lo inhawng alawm. Hallelujah. A pakhatnak Pathian kan dah phawt chuan Pathian hian kawng a min lo hawn sak a. Chung zawng zawng chu chuvangin min interview khanin ka hriat chhuah tak chu aw kan tan lak vak pawh ni chuang lo tan lak lo vak pawh ni chuang lo a Pathian ina Nasa taka Lalpa hnena min a beisei a, Lalpan kawng a hawn tawh chuanin mihringin a dal thei lo tih hi ni tlat. Pathian mi na sawi tawngkam hei hi ka nuna ka vawn lian ber a ni. If God open the doors, no one can shut it. If God shut the door, no one can open it. Pathianin kawng a hawn chuanin tuman an khar thei lo a, Pathianin kawng a khar chuanin mihringin an hawng thei lo a ni. Chuvain Lalpa kawng hawnah khan ka lo lut kha ni ta reng mai a ni. Chung zawng zawng a hlawhtlinna atana titu chu tu nge? Vawinia tawngtai mite. Midang USA rawn kal tur hi an lar viau em chu ka hre lo a, kei ka USA rawn kal tur hi an lar khawp mai, ui rawn kal lo phei chu zah thlak ngawt ang, ka mual pho ang chu. A chan chu inhriam Aizawl ah Delhi ah keimah ka in report pawh ni chuang miah lo hianin Malaysia tang khan a thlang tan tawh, ka hawn mah tang than tan tawh. Thianpa Sangpuiin Malaysia hruaitute kha lo hrilh rawh, tawngtai thupuia min lo neipui rawh se tih kha sawi loh han tum mai la, sawi kha tul ta sia, ka mi ka sawi tang khan darh nghal, khawvel pum a thlang nghal vek alawm. Chu chu kan sawi zau duhna chu chu Aizawlah te, Champhaiah te, Tahan leh Chhehvelah a hmun tin maiah ah tawngtai thupuiah khanin an nei a, Vengpui Wesleyan Kohhranin rawngbâwl turin min sawm a, Thalai ho hmingin kan camping a, a tawp zanah an kohhran pui khanin min bia a, Pu Hnuna hman hun hunah Vengpui Wesleyan kohhran pui hmingin camping crusade kan nei ang tih kha kan in bia a ni. Chu chu an kohhran secretary khan thu rawn puang zan hnuhnung berah chuanin hei Pu Hnuna hi Rawih kan tum a, amaherawh chu tun hi a la hman lo va, America a va kal phawt ang a, kan kal dawn tih pawh hre tir a si lo a ni. Ka la interview miah lo, ka la interview miah lo khan mipui hmaah chuan hei Pu Hnuna hi America a va kal anga lo hawn hunah kan kohhran ah lut nghal dawn a ni. Zahthlak ang saw, ka rilru a lo lang la nian pet ui ka interview hunah aw hmu lo ta ila chuan lu ar bawm a ti a ti ang. Pindan chhung ril bera biru ka tul tawh ka tia. A za thlak dan tur kha ka ngaihtuah khan maw chung tiang vel chuan ka rilru hi min pressure kha a tam lutuk a ni. Tiang chuanin keimah lama hlauhthawnna te pawh ka nei ve nasa. Amaherawhchu chu ka thianpa panan ka rawn interview ka rawn chhuak haw chiah chu thianpa tam lo ding a smiling face khan ka chhuak chiah. Pan kan hmu ania kan ti a, i i hmu lo in tu nge hmu anga? A ti tha te, a chu chu nge chu keini hi hmu tur dik tak lo kan ni an ti phawt ve te. A tha hallelujah. A chuan chu min hre chiang lutuk a. Chuvangin vawinia tawngtai mi te nasa taka Pathian hnena kan dil hi Lalpan a takin min chhang a ni. Indopui pahnih hun lai khanin Tangrual sipai, colony sipai ho khan British sipai ho kha French ramah an hual bet an ti lehkhabu pakhatah. Chutah chuanin tlan chhuah ngaihna awm tawh lo a, British sipai ho kha tlan chhuah ngaihna awm tawh lo avangin naktuk dar chuti hunah chuanin bomb tur a ni. Tangrual sipai ho khan thu an puang. British sipai mi sing tel thi tur kha engtin nge an tih? Naktukah kan thi tawh dawn avai hei hi kan tan theihna awm chhun a ni. England rama mipui awm zawng zawng te a chiap a lapin naupang ber atanga a lian ber thlengin sawrkar hnathawktu te leh ram chhunga awm zawng zawng te in awmna hmunah khanin lo tawngtai rawh u tih kha sawrkar thuneitu ten an puang a ni. Chutah an puannaah chuanin British rama England rama mipui zawng zawng chu tangrual sipai hoina an bawmna laka ta an tlanchhuah theihna turin an tawngtai a ni. Chutia an tawngtai nasat avang chuan enge lo thleng ta tih chuan naktuk an bawm ni tur tak lo thlengah chuanin Pathian khan chhum kha hmang ta a, chhumpui nasa tak mai kha vanah ruah chhum kha a kal tir a. Tichuan tangrual sipai hoina an bawm theih lohna turin chhum pip tak mai kha nen British sipai ho chu a hum tlat a, a hual bet tlat a. Bawm thlak thei loin tangrual sipai an beidawng a ni. Chu veleh Lalpan chhumpui hmang khanin British sipai ho chu a chhan chhuak ti a ni. Chu chu khawiah nge a rah? Chu chu engvanga lo thleng nge? Kha laia tawngtai mite Pathian hnena tih tak zeta ama hnena tawngtai tute. Jeremia bung 29 chang 12, Tin min lam anga ka hnenah in rawn tawngtai anga, tin min zawng anga in thinlung zawng zawnga min zawn hunah chuan min hmu ang ti a, tih tak zeta Lalpa lama tawngtai tute tawngtaina Lalpan a lo chhang a ni. Keini pawh tun tuma kan hlawhtlinna hi ka tlin vang pawh ni lo ve, ka infit vang pawh ni chuang lo ve. Pathian in tul a ti lutuk a helai hmunah min rawn tir a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Lalpan tum a nei ni. Hallelujah! Helai hmunah hian Iowa, USA awm kan mi leh kan sa te nenah Lalpan sawi duh a nei a ni. Chuvangin Lalpan min tir a ni. Lalpa in kawng min hawn sak a ni tih hi zaninah huaisen takin in hnenah ka puang duh a ni. Chuvangin Pathianin tum neiin min tir a, chutah chuan nang teh engtin nge i lo inbuatsaih ve dawn tih kha ka zawhna a ni. Bible kan chhiar anga nakinah tawp kharna ah chu chu kan inchona engtin nge i lo inbuatsaih ve dawn, engtin nge nang teh tun tum kan rawngbawlna turah engtiang angin nge i lo inbuatsaih ve tih kha nangmah lo in ngaihtuah ve dawn a nia. Le zaninah kan ngaihtuah ho atana ka Bible chang rawn thlan te tlemin chhiar hmasa nge. Thufing te bung 16. Thufing bung 16 chang li e na hi an chhiar ang e. Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei thoin a siam a. Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei thoin a siam a. Rom khua mite hnenah tirhkoh Paula lehkha thawn bung 11 chang 36. Rom bung 11 chang 36. Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a, a hnenah chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan a tharin malmin sawmsak theuh rawh se. Kan ngaihtuah ho thupui atana ka rilru a lang lian chu a thupui han hmang han vua dawn ta ila, i dam chhan enge? I dam chhan enge? Tih kha khami thupui hmang khan Pathian thu kan ngaihtuah ho dawn ania. Pathian hma lawmthu sawina leh sermon tur te hlanna tawngtai nei hmang lawk ang. Aw Lalpa, Vawiin thlenga kan hnenah inpuan avangin i hming ropui fakin awm rawh se. Hmuh theih loh Pathiana chu hmuh theih hmanga kan hnenah i thil tih te hmanga inlar avangin Lalpa kan chawimawi a che. Kan Pathian nung fak tlak, biak tlak, chawimawi tlak awm chhun chu nangmah chauh i ni a. Zaninah Lalpa he usa Iowa ah awm nangmah mite hnenah i chanchin tha thunung Thutak puang chhuak thei tura hun ropui tak mai nangman min pek hi. Aw Lalpa, i Fapa Isua Krista chawimawi nan tan chauh hmang ang che. Nangin mihring hi chawimawi i tum ngai lo va. Chawimawi tlak awm chhun chu Lal Isua chauh a ni. Chumi chauh chu kan nunah lal ber rawh se. Zaninah pawh hian Lalpa kan Pathian i Fapa Isua chu he lei taksa tlawm lai hmang hian han chawimawi chhunzawm leh ang che. Nazareth Isua Krista hming thianghlimin i kutah kan rawn inhlan e. Amen. I dam chhan enge? Ka luh hmain ka rawn kalna kawnga thlawhna han chuan chu a ngaihtuah tam duh khawp mai, a tam ropui mai chu maw thlawhna chuan kha. Tahan atang a rawn chuang a, Kalimiu atangin Kalimiu atangin Rangoon, Rangoon atangin Japan, Japan atangin Chicago, Chicago atangin helai Des Moines. Thlawhna transit pali nih chu. Pacific Ocean tuipui chungah kan han thlawk tak tak chu e khai tunah takin tla thut ta sela ui ka ka nupui le ka fa te engtin nge aw no lo ti vel ka ka ngaihtuah e khai rilru chu mawng te a im zak zawk in ka hria thla muang lo duh theih khawp mai Pathian ah han chaw Pathian thu khan dah that lawk ila maw khawvel lam taka han ngaihtuah thut khan A thui ve ropui mai sia. Japan airport ah darkar sawm chuang lay over kan nghak a, kha kha a rei deuh aniang Japan a ka thianpa pana unau te khan min rawn lak an tum a lutek min rawn la lo mai rawh u ka rawn chhuak lo mai nge anih chuan pu hnun Japan airport chhungah khanin chawlhna awm ah kan be lawk ange awn ti chawlhna tur min zawn sak an Pawisa kha an credit card nen khan a thun thei em an ti a, thun thei lo an ti, dollar 70 tul lo va kal angin room gate number 70 27 kiangah khanin a hnuai khan hotel a awm a, chutah chuan darkar i nga vel i chawlh chuan dollar 70 i chawi dawn a, chu chu i lo pe anga chuanin pawisa ka rawn thawn leh dawn che nia. Min ngaihtuah lutuk a, Japan atang khan mi rawn phone messenger in a a tul lo engmah ngaihtuah a tul lo lehkhabu chhiar tur ka nei a, ka lehkha hi ka lo chhiar ange ka ti, ni thei lo i awm rei dawn lutuk an ti a, Pathian hi van tha aw min ngaihtuah khawp mai. Tah hetah Chicago ka rawn thleng kan buai a, Chicago airport kha rin aiin lo ropui sia, kan internem ropui mai sia, chutah Min pe ngem, pe lo ngem tih vel ka hre thiam em? A chhan chu min lo sawi thei. Chicago va luh khian immigration ah an pek lo chuan haw leh thei a ni an ti leh ang. Ei min haw tir leh si engtin nge niang tih ang vel. Chicago train hawn tir leh mai chu a zia dawn lo lutuk a maw, bang bo thlak dawn tawh. Tah tawngtai a, khawnge i thlawhna ticket eng nge i tih dawn, camp kan nei dawn, i tawng ka hre lo. Crusade kan nei dawn. Eng nge ni na vek a tia custom hnenah khan crusade kan nei dawn tia chu a ngawi ta a. Ta tang chuanin sil kha min chhut sak ta a. December ni 15 thleng hun chu min pe ta a. Chuan ka rawn thlawk leh a, Chicago atanga Des Moines rawn kal tur kha a thianpa min contact tu hi ka vui tan tawh a ni. A chen chu heti khawp a than sit buai thlak hi ngang em. Rel chuan a tul chutah khawi lai nge gate zawn leh tul oi ka buai ka buai dan chu ai khawi ang nge ka ti fai si an ti ni lo si fai aniang min ti ka zawng nekronop ai mi hang pakhat ha Ka sawi sual tlem a ni maw? Tlem in lo sa ve nial nual takin a chan chu pana fa te khan min hrilh a, Pu Nun, i kal hunah chuan maw mi dum ti hram hram rawh a ne. A chan chu keini pawh kan ti sual hi a ni min tia. Chuvangin ka lo ti sual ve pawh ni mai thei a, min hrethiam dawn a nia. Tah chuanin mi dum pakhat kha ka zawt a, heti laiin kal lo mi tia ka va let leh a. Khawiah nge kalna tur ka ti, all gay must go there an ti a, ka va zawt leh helai than si tur, ka va kal leh helaiah hian kal turin min ti rawh, kal rawh kal rawh min ti. Ka kal a, ka rawn zawng a, zawn hmuh har khawp mai, amaherawh chu ka rawn zawng zel a, mi kha ka rawn zawt zel a, tichuan Dimoy kal tur gate number C5 ah khan ka hmu ta a, chuan ka va zawt a, hei hi ni em, oh you are in the right place min ti a, thlamuang takin ka awm ta. Thlawhna khan chuang chu le an ni in di mawi thlawhna chu ka li niu thlawhna pawh tluk lo la ho lutuk a khang tiang mi chuan ti ri ri so so mi ron la mei u la si ka kua te te ka buai nen ngai tua khan mo a in tan lo ni chu a A ropui lo a lum si a. An ti la tam viau leh nghal a. Ka buai ngaihtuah khan a tan lo lutuk a ni. Ka rawn chuang ta nge nge chuanin ka tah ti mawi chu ka rawn thleng a hei pastor ho in wal a nui sang in min lo welcome a ka lawm em em mai a pastor in a rawngbawltu tiin min lo welcome a A vawt tui lutuk tak mai, tui hal bawk si. Thlawhna chhungah lah in thei lo, ka in lohna kha rei ve tawh bawk si nen min rawn pe chat mai chu rang thei ang berin kan phauh nghal a nih chu. Chuvangin Pastor hi ka hre rei ngawt ang. Min pe vawt em mai. Theihnghilh mai mai chi pawh a ni lo. Helai Aiwa awm chhung na nana chu Aiwa hawn vel ka theihnghilh leng a. Cham khaw pakhata rawngbawltu ina ka thlenna ah chuanin an pasitor pakhat khanin Pu Nun eng pawh ni sela i va kalna reng reng ah ka chanchin hi lo sawi suh. Pasitor pakhatin maw a duh miah lo ve thung a, amaherawhchu ani chu ka sawi dawn tho tho. A chhan chu ka chhawl hai lai tak khan min lo welcome thal tuk a maw. Ka ka lawm tlat alawm. Chuvangin min lo welcome dan kha ka lawm khawp mai a. Hlim hmel takin min lo welcome tih kha a report vel hi nuam a. Khang vel khan titla mai mai la tha mai a. Pathian duh mai sawi tawh lo mai la zai a tawk mai a. Kei ka duh tawk der tawh a nia. In ngaihdan kha maw thupui engemaw deuh sawi turah min ngai lo e, thusawi te ka thiam lo a ni aw, ropui lutuk te tin min lo ngaih chu a fel nghal ni mai kha, ka zo der a nia chu te manchen nen nan thuan mah kai bu te ka deuh khai reng. Chuvangin eng beisei sang vak lo ula, ho deuh khan lo ngaihthlak tum la chuan i ngaithla fu phian mai te nia, khang tiang deuh kha fu hmel deuh deuh zawng a ni. A chhan chu thusawi ka thiam lo a maw, Mipui mah hi ka ding ve zauh zauh chu sawi te ka thiam der lo ania. Thenkhat phei chuan i tunhma phei chuan in pulpit tlanga ka thusawi tan te ka chil hi per nasa lutuk a. Pulpit nai deuh thu chu lu hu vek le. Tuni a la rei vak lo ania chil na per lo hi maw. Ka in siam ve than ta. Kan chhungkaw kan tawngtai ka fate mal ka sawm hian i hetia an fate malsawm tawngtaina kan nei thin a. Chutia malsawm tawngtaina ka nei hian ka fate lu chunga kut nghat a, kan chhungkua kan tawngtai hian ka fate ho hi kan malsawm phei lun lo in dang thi te. Engah nge ka ni ti ka pa i tawngtai zo ui vek zel lo hian. Kan tawngtai a lo ui ve deuh bawk si engmah kan khawih bawk si lo nen khan Chil per chun chun kha lo ui ve duh deuh bawk a. Chuan chil perna te hi a la ren a la rei vak lo a, kan inhrethiam zel aniang chu. Le, i dam chhan enge ni ve le? Ka ngaihtuah, ka dinhmunah ka inngaihtuah mai mai a. America hi thleng ve ta ngat ila. Keimah dinhmunah maw America hi rawn thleng ve ta ngat ni ila ka nunah a thil tum hi a tawp ang deuhin kan ring ka hlawhtling enge ka goal ka thleng tawh tum ka nei tawh lo ka destination chinoye bawa khayi sin song duawi Ka life a tawpna chu America ah hian a ni tih hi ka ti mai awm ange te ka ti. A chhan chu hla in an sak thin ang Leia vanram nun chu tem lawkin lalbu zem ringin ka nung tawh si tih. Vanram nun te kan han tih takah khan Pathian tel lo vekah chuanin Mi tam tak tan chuanin America hi ram dang chu ka la hre lo a, ka lo kal ve na nih vangin Malaysia te chu ka va kal ve a, Delhi te pawh ka va hmu ve a Pathian zarah. A inthlau em mai. A nawm dan hi a dang tlat a ni. Chuvangin mi tam tak tan chuanin ram thumna meuh kan thlen chuanin kan goal ber, kan purpose, kan nuna thil tum ber, kan dam chhan ber hi ka hlawhtling, ka goal ka thleng tawh tih mai palh a awl ngawt ang ka ring. Zan a rawn khawm, I want Krista unaute, nangte i dam chan, Iowa i thleng tawh a, America rampui ber i thleng tawh a, i dam chan hi i mu chiang tawh em? I dam chhan Pathian ina a siam chhan te hi i hmu chiang tawh em? Pakhatna ah chuan tawitein ka sawi ang hei hun kan hmang rei deuh tawh a. Pakhatna ah chuan mi tam tak chuanin an dam chhan chu finna ah an zawng. Kan dam chhan chu finna a ni. Kan fing anga lehkha kan thiam anga zirthiamna kan tlan anga tichuanin ka hlawhtlin chuanin ka thiamna hmangin khawvel hi ka chen dawn a ni tiin zirna lamah an intihsiak a ni. Nasa takin an tlan. Kan dam chhan chu zir tur kan ni, kan fing anga kan thiam ang. Tichuan kan zir anga kan hlawhtlin chuanin kan life chu kan struggle thei ang. Kan nun dik tak kan phawrh chhuak thei ang. Kan dam chhan chu zir tur apiang kan ni, kan zir anga kan hlawhtling ang tiin mi tam tak zirna ah kan intihsiak a ni. Kan dam chhan tih hlawhtlin tumin. Keini Tahan leh chheh velah chuanin in hre vek anga tlang ramah te pawh ni sela, kan ramah pawh zirna kan ngai pawimawh a, an tlan nasa. Marawh chu kan en vel thin a, in hriat theuh tawh angin in experience vek a nih kha. Satawm lam kan en chuanin a zir thiam hmasa sa thawh tur awm hal si lo chu BA, BSc, MA degree nei pui pui te khan eng nge an thawh payan bak thawh tur awm lo. Tih tur awm lo ve. Sanmio ho kan en le Sanmio ho chu tunlai tak chu a intih hmuh ber chu thawlaji pop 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 hnung zui kha. Ai inti mai mai a hlawk na ka lai. Payan te phei chu ni khat ah sing khat ten hlaw lawm. Keini hmun lai lam ve thung erawh chu zirna an intih siakna sat tehlul nen MA, MSc degree lam hmasa sa eng nge an tih tih chuanin hnathawh tur dang a awm lo. An theih ang tawkin anmahni kawng kawngah an tlan a, a then chuanin huan thlai an siam a, a thenin an inhlawh a, a thenin nitin anmahni theih ang tawkin ran talhna hmunah Degree la hmasa piang khanin ran an tal ve a, chumi chu ran tal tih mai bang lo hla rung ten tam mil si. Keini pawh ni ve tho nia, kan vengah pawh ran tal khi e a intih hmuh ve maw a a fuh hian ti em em mai. Chu kan tih duh zawk chu kan thiamna kan zir thiamna khanin eng nge tih tih chuanin engmah kan life kha hlawkna tak tak awm chuang lo. Satisfaction, an dam chhan kha zirthiamna maw tia, chu chu Salomona'n zirna lamah hianin amah Salomona ngeiin ama testimony ngei khawvel zirthiamna hi hetiang hian Salomona'n a testimony-in a lo sawi tawh. Thuhriltu bung kha chang 18 ah Finna a nasat poh leh buaina a tam a, hriatna a pun poh leh mang anna a tam a ti. Kan hriatfiah nan Lalpan mal min sawm rawh se. America in inthleng ah tunah hianin mi tam tak chu thalai zir turin ni a, nu leh pa thenkhat chu zir tawh lo ten ni. In la rawn thiam dawn chauh a, in la rawn zir sang dawn chauh a. Amaherawh chu Salomona'n khawvela zirna zawng zawng pawina a pek theih loh Pathianin finna a lo pe a. Chu chu Salomona'n a testimony ah he khawvel finna, he khawvel thiamna, he khawvel zirna chu eng nge? Finna a nasat poh leh buaina a tam a, hriatna a pun poh leh mang anna tam mai. Chuvangin mi in zirthiamna leh finna chu eng ang pawhin zir mah sela, a dam chhan chu zirthiamna finna maw ti mah sela, Bible chuanin hlawhtlinna a ni lo tih Bible hmangin min hrilh a ni. Kan dam chhan hi finna leh zirthiamna a ni lo. Pathian hming fakin awm rawh se. Pu Hnuna'n zirna hnawl te min lo ti palh ange aw. Zik tluak deuh chuan Pathian thu kan zir a tul ang chu. Pahnihna chuan Sum kan nei chuanin kan hlawhtling a ni. Pawisa kan nei chuanin mi hlawhtling a ni. Mi hausa chuan a sum chu kulpui nghet tak ang a ni a, ama ngaihdanah chuan kulpui sang tak ang a ni ti a. Vawinia khawvela mi zawng zawng hian kan intihsiak ber chu sum pai neih a ni, hausak a ni kan duh ber ni. Chuvangin kan hausak theihna tur a nih phawt chuan tiin illegal in shortcut hausakna te, hriat lana hausakna te a nih loh leh dik lo taka sum leh pai lak luh duhna te in kan intihsiak a ni. Tunah hian mi tam tak hi a chhan chu engvang nge tih chuanin sap thufingah Money talks an ti a, pawisa ka saka biawr e. Ka ti ta mai, pawisa kan nei chuanin e hmel tha vak lo pawhin hmel tha vek alawm. Tah han leh chhe velah te chuanin ei motor an chuan a, hriam WZ a ni enge kha. FZ maw? India bai te a nih loh leh tunlai motor chhuak thar te a nih loh leh engmaw deuh an han chuan chuan ui nula ho te chuan chuan an mel tak lawm lawm mai nia. Zawl ID lian ber alawm. Bai chuang ve thei lem lo motor var emaw motor engmaw chuang ve thei lem lo chuan eng atan man ngai lo tunlai an ho lutuk. A chhan chu enge tih chuan kan sum khanin hmelchhiatna zawng zawng a khuh bo a, min ti hmeltha tawp. A then lah chu pawl sawm pawh pa si lo, pawl riat pawh pa si vak lo khanin company ten han din kual ve a, an fing em em vek mai nia. Ui director, superintendent an turu hlawm asin aw, ta han leh che vel phei chu maw. Zofate khawvel a nih chu. A chhan chu engvang nge tih chuan a nei nung nung a sawi thei thei kha thlarau mi emaw kan ti vek tawh. Sawma pakhat an rawn pek phei chuan in hria em? Sawma pakhat chumi te in chhungkua in tunkara nuai sawmhnih chumi te chhungkua in nuai sawmnga an rawn ti ta i hria em? Nghawng kha lo sang sa. An an hming an rawn lang bawk khan An pek a pe ve lo ta ka zoi hrem. Chumi te chhungkua in tun kara sawma pakhat sanga a tlem deuh ka kan kan hmai kan lu pawh kan phawrh ngam lo maw. Tlema put sawma pakhat pek that deuh len rawn hoi a sum leh pai lak luhna lah kan ngaihtuah si lo. Chutah chuan in sawma pakhat pe tam na nana chu Kohhran an han committee a le, pawl ho na nana chu Kohhran te pawl ho te lo awm a ni. Sawma pakhat pe tam kha chu a hei hria em ba lu lu neh hua phi tua le. Ne kawl tawng in la theihnghilh lo tiraw? Nge in theihnghilh vek tawh nge? I hria em kan thlang emaw thlang lo emaw a mak lutuk engemaw deuh Kohhranah engemaw deuh an han pek theih chuanin Position kha dinhmun kan chang nghal tawp mai. Ka nang member an ti a, a rawn ding a, member rawn nia committee an rawn sawm a, a huaisen deuh phei chuan ui national palai a a pawisa khanin a nihna zawng zawng kha a ni lehkha zir leh zir lo leh a sum leh pai lak luh dik leh dik lo leh a tawngtai tam leh thlarau mi nih leh nih lo lam ngaihtuah tawh lo a pawisa khanin kohhranah hmun a chantir vek tawh. Chan chu engvang nge ni chuan pawisa kan nei chuanin mitin te hianin kan hmai a ngal tlat alawm. Chuvangin sum leh pai kan neih tawh chuanin kan nun kan dam chhan chu sum pai nei tur emaw tiin vawiin nia mi tam tak sum leh pai kan tih siak mek a ni. Amaherawhchu chu vawiin nia i dam chhan ka dam chhan chu sum pai a ni lo. Amah Salamona vekin hetian a sawi a. Salamona'n a testimony ah hetian a sawi. Thuriltu bunga chang sawmah tangka sum ngainatu chuan tangka sumah duh tawk a hmu lo a, hausak ngainatu chuan hausaknaah duh tawk a hlep hep lo. Hei pawh hi engmah lo leh thil lo thlawn mai a lo ni. Thufingte bung sawm chang 22 ah Lalpa malsawmna chuan a ti hausa thin a, lungngaihna a belh chah thin lo. Awmzia tak chu Lalpa malsawmna chuan a ti hausa a, lungngaihna a belh chah lo a, Lalpa malsawm lohna chuan a ti hausa a, lungngaihna keng tel. Pawn lam lang theiah chuan hausa viau mah sela an inchhungah khanin Setana tel tlat. A chhan chu anmahni an sum leh pai lak luhna kha illegal, Pathian duh loh dan anga sum lak luh a nih avang khan kha mi pawisa ah khan ramhuai an tel, Setana tel. Biakinn ah lam dur dur mah se an inchhung an lo lam ve. Anni chu ka biakinn an va lam a, Khawvela hian ringtute chuan harsatna kan tawk te an lam a, nu ho biakinn ah an lam a, an inah lah chuan an pawisa sum leh pai lak luhna dik lo avangin ramhuai ho in an fapa ho khan Khawvela u i u a. Nula mi. An lo bei ve nasa alawm. In lungtar te par em mi tiang vel mai. Kan lungtar te par ve lo. An lo bei ve lawm. Nu ho in an fa an nu len pa te biak in an lam. An fa te ho khan biak in an lo lam ve. A chan chu sum le pai lak lu dik lo vang ani. Kan hriat fian an Lalpan mal min som rawh se. Chuvangin hausa mahsela Lalpa tel lo hausakna chu enge tih chuanin kan dam chhan a ni lo. Vawiinah hian i dam chhan ka dam chhan chu sumpai hi a ni lo tih Bible in min zirtir. Thufingte bung 15 chang 16 ah Lalpa hlauhna nema tlem te nei chu tam tak nei a buaina nei ai chuan a tha zawk. Hallelujah! Amah chu ka sawi thin. Lalpa hlauhna nena tlem te nei ai chuan tam tak nei a a ruk a buai reng hi nuam kan ti. Kan zofate khawvelah chu chu kan tawng mek alawm. Le, chuvangin i dam chhan ka dam chhan chu sum leh pai a ni lo ve. A pathumna chuan thenkhat chuanin kan dam chhan chu hna thawk tur kan ni, thawk lo chuan ei pawh ei suh se. Kan thawk ang, kan dam chhung zawng kan thawk ang. Kan thawh lo chuan engmah a rawn lut dawn lo. Chuvangin hna hi a hmasa ber a ni tiin Kan dam chhan chu hnathawh a ni. Mapui te thian zaho kha min ti hre chhuak e a. Mizo khawvelah chuanin an thiam ka ti khawp mai. A chhan chu enge ti an rawn lem chan kha mipui nun siam thatna atan a tha. Thawk lo chuan ei pawh ei suh se an tih kha maw. In lo en vem an film chan kha a tha ka ti. Ka cousin Renguna ka cousin Tawna Korea ah ani hi World Vision thawk thin a ni a. NGO ah a thawhna rei tawh a, kum sawm telin a thawk tawh a, tunah phei chuan kum 20 dawn lai tling tawng chu nihna sang tak mai a nei ve a. Training an kal a, Korea ah a lo haw a, tum khat chu Korea rama i va kal a, i training a feedback a hlawkna pakhat tal min han zirtir ve teh a. Hriat ka va chak ve ka ti a. Chuta min hrilh chu enge tih chuan kan training chhung zawng thla khat chhung kan training a chuta kan thluak a vuak luan tum ber chu ti. Chaw kan ei dawn apiangin voi khat chaw ei dawn apiangin work 4 hour for one meal tih hi kan sawi thin a ti. Voi thum kan cham a ti. Chaw vawi khat ei nan darkar li hna thawk rawh tih hi vawi thum kan cham a ti. Zing lama chaw kan ei dawn ve leh chaw vawi khat ei nan work four hour for one meal, work four hour for one meal, work four hour for four hour for one meal chumi zawh hnuah chaw kan ei thei ti. Tlai lamah kan ei leh dawn a, a ngai bawk kha kan cham leh ti. Ni khatah chaw vawi hnih kan ei dawn nih chuan darkar riat hna thawh tur a ti. Chu chu min vuak luh tum a ni ti. A dik a ni, khawvelah, khawvela kan dam chhung chuan hna thawh tur a ni. Thawk tur a piang kan ni alawm. He, nangni pawh kan sawi tam ber chuan tun tum pawh kan camping tur chu then chuan vacation in hmu lo la ve. A then chuan kan vacation kan lo la a. Ni khatah darkar rian hna thawk tur kan ni. Amaherawh chu kan sawi nge zainah hian eng ang pawhin thawk mah ila, kan thih thleng pawh thawk mah ila, Lalpa i dam chhan leh ka dam chhan hi hna thawk tur a ni lo ve. Pathian a tel lo chuan eng hna pawh hi thawk mah ila kan hlawhtling chuang lo. I lungawi chuang lo vang. You will never satisfy for your life. Eng tikah mah i nunah khan lungawina tak i hmu lo vang. Pathian nen a nih loh chuan. Salamonan hetian a lo sawi. Amah Salamona ngeiin a testimony ah hetian a sawi. Thuhriltu bungruk chang sarih ah mihring thawhrimna chu a hrawk atan a ni a, nimahsela a chak a daih chuang lo. Kan chak daih lo tur hna kan thawk dawn. Ka duh tawk tawh, ka nei tawk tawh, tun tum chu a ka hlawhtling tawk tawh. A awm thei lo re. Eng anga tam pawh thawkin, eng anga pawisa hlawhna tha pawh thawk mah ila, Lalpa pakhatna a tel lo chuan i dam chhan leh ka dam chhan hi hnathawk tur ngawt a ni lo. A hmasa berah min siamtu Pathian a tel lo chuan kumkhua pawhin eng anga hlawk pawh hna thawk mah ila a hlawhtling lo a nih chu. Pathian hming fakin awm rawh se. Salomona'n a lo testimony vek tawh lawm. Finna pawh. Lalpa tel lo chuan engmah a ni lo. Hausakna pawh, sum leh pai pawh Lalpa tel lo chuan engmah a ni chuang lo. Hnathawk pawh thawk tura piang ni mah ila, Lalpa nen a tel lo chuan kumkhua pawn hna thawk mah ila, unaute aw, zaninah hian i lawm dawn chuang lo. Vawiina mi vanduai ber kan hria duh em? Vawiina khawvela mi khawngaihthlak awm ber chu e, a siamtu pa tel lova, a siamtu pa Pathian hre chang lova mi in eng pawh hna thawk rawh se, khawi hmunah mah a tan nawmna awm lo. America in thleng a, he, hei, min lo ti sa, ka rawn kal hma tang reng pawhin, ka rawn kal hnuah pawh min ti sa, min hrilh sa, Pu Hnun, Pathian ina a pek reng reng chu sawi pawp pawp rawh aw, tumah, he, mai zah suh aw min ti a, Pathian thu lo bak chu sawi tur awm chuang hlei nem ka ti. Hallelujah! Pathian ina min pek rawh chu sawi ka tum a ni. Unaute u. Vawiinah hian khawvel rampui ber mi zawng zawngin an kal ta an kal chak ber America ah kan thleng nana e kan nun kan dam chhan hi hnathawh a ni lo, hausak a ni lo, fin pawh a ni lo, a siamtu pain min siam chhan kan hriat a tul. Pathian hming fakin awm rawh se. Chumi a nih loh chuan in nun hi lungawi lovang. I lungawi lovang a, aw nan hun i hmang ral ang. Midang nei awt reng rengin hun kan hmang dawn. Midang nei awt reng reng a hut man te chu e. Khoi lai mah hi nuam lo reng reng. Then lah ram thumna rawn kal e ti lo in then phei chu an rawn haw leh a, beidawng taka rawn haw leh ten awm a. Chutiang bawk chuanin vawiin nia Khawte berhchepa pawh awm mah ila, Zimte ho hnenah ka sawi ta kha. Ui, Zimte ho hi aw, ka ti. Enge pu hnun tia, inawmna tlang sang ropui si. Tiauah in va kal a, vawikhat tiau in va kal leh, Zimte ah khuah ka lal ber a ni, ha ni. In rawn rui haw. Ui ha, in dam chhan in hre lo e. Inawmna hla ropui si, in rawn rui haw leh chu, ui, in tan dam man a awm lo ka ti. Zimte ho hnenah ka ti ta. Haimual ho lah chu lo la in duh tawk ve viau leh nghal a. Ai tlangram khua chu Hualngo khua chu haimual ho in duh tawk ve lawm. In awm em lo chu va sawi tawh lo ula ui tan ti leh nghal zir saw ai an lo hriat pawh leh pawi lo ve. Tlak tlak van duai. Sawi mai dawn. Pawi lo re re. Ai mual a rawng kan bawl tawh lo, ui an in duh tawk ve na, eng nge an duh tih na le an khaw hming atana khuai zu leh hnute tui luan a ram. Tlang kar a awm khuai zu leh hnute tui luan. Ai turu lo lutuk a. Eng nge khuai zu leh hnute tui luan na ram ka tih na le an ni khami khuai zu leh hnute tui luan na ram an sak na chhan chu i hria em? I ui lui atang khan in hria em? Melbuk atang a rawn kai na leichi kha a rawn chhuak a, chumi leichi chu an phur thin. Leichi an va fur a, an in duh tawk ve. Ni khatah sing khat vel te an hla a, sing khat sanga te an hla a. Chumi tung chuan nitin leichi phur chung khan khuai zu leh hnute tui luan a ra. Chuti chung chuan an la in duh tawk lo, a rui thei thei khan an la in el vel. Ui luia an zuk leichi an zuk phur hetah gate a lo awm a then lah chu Tahan lam atanga thawmhnaw lo keng kha lo thleng kha custom gate ah khan kungtin kungchhiah muti khan thawk a chumi muti thawk mai an lo ding tlan hruai mai an in duh ta Pathian thu te zuk tui hal lova nangni chu in la zia awm tui hal lo pawh in hrethiam em a la nuam deuh ne ne te tare Ai Pathian tel lo a dam theu theu awm duh theu theu chu America chu nuam deuh ta. Nang ni hai mual lo ti ti ai ti ngai na awm lo ka ti ta kha. Dam man awm lo pui. At lei chi phun mei bei lo in duh tawk ve Pathian hre bawk si la. Mu chun a piang rui pui ngal zel. A mun lua ho la bawkbawn thur tam a tawn ching a, an va kal a, tiau an va pen rawn ru ho la chu ru an rawn rui ha le. A mun lua ho pawh pangai, a chaw te ho pawh a ka hre vek cho lawm. Ka kal nge ka lawm Lalpa zara maw. Ui thinglei te ka va thleng lai lai a thinglei ho la pu mun ruat den eng ti ti pu nun han en chiang te kan khua ah hian motor kawng pariat a kal thei a motor kawng kal lut thei vel mai mai a motor rawn lut tak tak lai chu kawng pakhat ah chi a lut ai a kha chiang vel mai a motor kawng rawn lut vel mai mai an buai a Mun lo ho chu punu lo en dek ro rei lo te motor ron thleng ron ti deuh. Pastor hian hre chiang viau chu tlang ram chanchin chu. Chuvangin kan dam chan Pathian awm lo theuh theuh nang ni chin van nei lo. Chuvangin eng pawh ni rawh se, khawteah pawh va awm mah ila, America ramah pawh awm mah ila, khawvela ram nuam berah pawh awm mah ila, unaute u, i dam chhan, ka dam chhan, min siamtu pa nena kan zawn a kan hriat loh chuan khawi lai mah hi hlawhtlinna a awm lo. Lungngaih tizualtu a ni. Lal Isua tel lova hlimna leh ropuina te chu lungngaih tizualtu an lo ni. Lal Isua vanga channa chu nun hausakna a nih si chuan kei atan erawh Pathian hnaih hi a lo a lo tha ber a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Chuvai unaute tun tumah hian Pathian in chhan nei min lo tir a ni. Nangte i dinhmun enge a ni ve? I dam chhan dik tak hi hai chhuak tawh em? Ringtute zingah hian mi chi thum kan awmin ka hria. A then chu duli bo a bo tawp. Bo ni pawh in hre lo hian awm. Piang thar nge thar lo ti pawh in hre chhuak lo an awm. A then chu beram bo a bo an awm. Bo ni ti chu in hre via, a in hre ve, an be an be, be be an ti. Ang lo deuh em kan ti chin le te. Be. An be ve nasa lutuk hriam. A be nana a pu aw hre thei lo. A chhan chu engvangin ni chuan a be nana a bet pui hnenah khan a va zawng. Nun nei lotu mihring finna leh thiamna hmanga Pathian zawngtu chuan amah finpui leh thiamna hmang khan a va zawng a, an hmu lo. Hotu pa aw an hre lo. Pahnihna, a pathumna a bo chu fapa tlan bo. Fapa tlan bo chu enge ti chuan bo ni tih an hria. Engvang nge a bo? A pa na hmangaih tih pawh hria, a pa hausa tih pawh hria, a let leh ka pa i fapa vuah tlak ka ni lo ve, i chhiahhlawh ka ni dawn a ni. Vawinia hian fapa tlan bo bo chu enge sawi tum? Thu awih lo, Pathian thu hre vek tawh, Pathian chu ka hre nem ve tawh tia thu awih chuang lo hi fapa tlan bo nun a ni. Kan hriatfiahna Lalpal mal min sawm rawh se. Khawiah nge i tan ve? Fapa tlan bo ah nge? Beram bo ah nge? Nge? Bo tih pawh in hre lo hian i la awm nge? Chuvangin khawi hmunah pawh awm mah ila, a siamtu pa nang leh kei chuan Bible-ah Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam. Thuvingte bung 60 chang li ah nang leh kei hi Lalpan awmze nei loin min siam lo asin. America rama rawn hruai thlengtu che Pathian a ni. Tum neiin Lalpan a hruai thleng che a ni. Hallelujah! Ani chuanin eng ti turin maw? In chhungkaw ei bar zawn na tan in lo khawsak ve theih deuh nan, in changkan theih nan, in chhungkaw vua leh vang an lo hmasawn theih nan lam a ni lo a nia. Pathianin tum a neih vangin a hruai thleng che a ni. Hallelujah! Chumi tan chuanin Rom bung 11 chang 36 amah atang leh amah avang leh amah atan a lo awm a ni. Chumi tan chuan tun tumah camping Lalpan min buatsaih sak a ni. Hallelujah! Sal tanna chu i nei a nia aw. Tang lo ang in ngai suh aw. Zanah hian ringtu mi chi ruk kan awm a nia. I sawi lo lo ka va duh tak em. Han inkawm ila i tanna chu ka hre nghal. Minute 10 kan inkawm chuan maw a za ve ka hria. Minute kar khat kan awm phei chuan vaiin. Chuvangin mamawh kan nei vek a, chuvangin chu mi mamawh min phuhrusak turin Pathianin ama aiawhin min rawn tir a ni. In tan Lalpan thu min pe ni. Pathian hming fakin awm rawh se. As in hnena min rawn hruai thlengtu hi Pathian a nia aw. Unaute u, ka nuna Pathian a thil tum hi maw? Zanah hian Lalpan min hmuh fiah tir tawh a. Pathianin ka nuna thil tum ka hriat chian tawh hnu chuanin thlamuang takin chawl chungin Lalpan ke min pen tir a. Mi tam tak hmasa bera awmte chu nunung bera awm ang a, nunung bera awmte chu hmasa bera an la awm ang. Mathai bung 19 chang 38. Ka thiante ho zawng zawng hmasa ber a awm kha tunah chuanin Pathian khawngaihna zarah ui ka ngaihtuah let a, kan rawn tleirawl chhuak ve nupui lah kan lo nei hma ve. Thian pana leh sai thang a ti keini ho hi a hmasa pawl thar rang pawl kan nia nia. Chutah keini lah an lo thar rang ve lo hmasa pawl kan ni. Mi nei awt ta reng reng leh kan thian tho in sum an dawng an changkang vek tawh building te an din amarawh chu chung zawng zawng chu a hun lai chuan an awh awm nan amarawh chu vawiin nia erawh chuanin Pathian khawngaihna zarah oi kan sawi leh lawk teh hmun lai khua ah lawmthu sawi nan nei a keini chhungkua lah thlam te ah ka pu zawn te in kawt ah thingphaw kha kan phah tlawn khat pawh tling lo tlawn chan ve kha thingphaw kan phah Kan munna te chu e, kan inchung kha rangva kan han tih ve, kan han bel a bang kha dap a chhuat thingphaw, chumi thingphaw chu kan han phah chu a la inrual lo, zana kan mu thei kan nu a lehlam a sang kei a hnia, ui han kua deuh dawn pawh khan ti an hre chat deuh in hre thiam em, kan munna te kha a rual lo a, chung tiang chuanin harsa takin kan awm, ei lo mi chhiat chuanin min min hre duh lo alawm, ui min theihnghilh thei nia. Lawmthu an sawi a, inneihna te an han nei vut vut a, kan in hi min rawn sem kan thin e ui a, ka thin tak chu aw. A lo in kan theih khawp mai. Amarawh chu maw chung tianga vawiin nia min kan tu, min hre duh lo tu ho kha tunah chuan a hmasa berah Thianpa, Punun, tawngtai hman ang em le? Khawngaih takin min lo tawngtai pui rawh ti. Hallelujah! Ka ni keimah ka ni lo, Pathian min kaihhruaina ka hre chiang a ni chu. Engmah kan ni lo nan vawinia erawh chuan Lalpa in mi tam tak nun tam nang malsawmna ni ang che tia Abrahama nena a thutiam kha Lalpan mi dangte tan malsawmna ni turin Lalpan vawinia a thuruk min hriattir a, ka nuna thil tum Lalpan min hriattir tlat a ni. Sawi tur ka van ngah tak em? Lalpan rem a tih chuan testimony te pawh kan la sawi zel ang chu. Chuvangin engpawh ni sela helaia min hruai thleng tur hian Pathian cho a ni. Pathianin helai hmunah min rawn tir a ni. A thuruk puan tur Lalpan min pe a, sawi tur min pe a. Marka bung 13 chang 11 ah tin an hruai che an man tir hunah che chuan enge ka sawi ang tiin ngaihtuah lawk suh. A sawitu chu nang i ni dawn si lo. A hun taka a hril apiang che chu i sawi zawk tur a ni. Thlarau Thianghlim a hril apiang che chu i sawi tur a ni ti. Chuvangin Pathianin min hrilh apiang te, sawi tura min ti apiang te helai hmunah puang turin ka inbuatsaih a. Hawh u, hun tha kan nei lai hian hman lo chung chung pawhin hun kan pek a tul a ni. Engpawh ni sela, Lalpa tana vawinia he camping crusade tana i hun pek zawng zawng kha Lalpan a rul let vek dawn che a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. A tawpna ber atana Psalm number 119 chang 72. Tangka leh rangkachak sang tam tak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan a tha zawk si a. Kan sawi nawn leh teng. Tangka leh rangkachak sang tam tak ai chuan i ka dan chhuak chu ka tan a tha zawk si a. Dollar ai te, chet ai te, khawvela sum zawng zawng aiin i ka dan chhuak Pathian thu hi i tan leh ka tan a tha zawk a ni. Bengah kan hming min rawn ko in kha chu mite chhungkua Malaysia tanga in rawn kalna a la rei lo nan helaia in awm avangin leh America in rawn thlen avangin nangni helaia Iowa a awm Mizo zawng zawng te Iowa Kohhran Mizo Fellowship chhiara lawi zawng zawng te Thawhtanah hian sawrkharin in khat tanah dollar 10,000 theuh draw tur a ni, amaherawhchu chu chhungkaw kim a kal tur a ni tih ta a sel a. Kan kan pel phal ang em leo? 10,000 emaw 20,000 emaw dollar 50 te phei chu ti sela chuanin uiha chhungkaw ti mai hianin ka rin dan mai mai chuan pel pal nge aw hna pawh kal pel rawh aw 50 ni khai thiam hna hi pel ngei ngei ang che aw an ti fat dan ani a chan chu enga chuan dollar 50 chin te chu tu nge pel phar tawng a maw duh le boss in min ban hrih phawt mai rawh che chu aia hlu zawk chu bible ah hian a awm hallelujah. I draw ve dawn em? Mahse a case hi chuan tel lo nia. Bible chhungah hian tangka leh rangka tak sang tam tak aia thuruk a awm a, chumi chu thawhtan hrang kan zir dawn a nih chu. Chumi tur chuan Lalpan a sawm che a ni. Lalpan tun tumah hian speaker nihna atang pawn ka sawm che a nia. Hun rawn pe hram rawh. Lalpan i tan leh ka tana thuruk puan tur a nei a ni. Lalpan kan zavai tan mal min sawm sak rawh se.